ka chanela ka lo lom le vek chewa tun chuma chuan Artui le Nutrela Pickle hmanga ei tur tui tak siamdan kan en hole don ani Artui hi pumnga kan hmang dona tihan kan chuke anga bola kan da lu zelang tun chuma kathil ron siam tur hi Artui pizza te po ti thayang chu pizza style in ka ron siam dona tui ro mema uluk devin min lo en sakula ngun devin min lo en sakula in lo siam vele cheu don nya ti hian Artui kan da lu zo nuwa khanin chadewinu kan chok kanga chung mu te kha kan chok som vek don ani kan du ang to ka kan cho som nuwa khan Nutrela Pickle kha tablespoon thum fian te thum kha kan telanga thatakin kan cho pol yang kan na tur thir bel kan chuanga nga tel fian te ni teaspoon khami fian te ni kha kan le lu tanga amui huna hian Artui le Nutrela Pickle kan cho pol sa kha kan chung lu tang ti hian Artui kan chun lu nuwa hianin gas hi hniam bera kan da anga minute sari vel kan ur cher don ani kan china nga kan du le chin lo po khana urtlang thei thawa kha chu kai mani du dan khana ti thaya ti hian hei minute sari nuwa chuan alo hil to a chung lampo kan le tanga kan la ur lo lampang kha ti hian kan ur vele thungang akhwar deuh lai te alo oma arwal rem che alawa khalai kha Nutrela Pickle khan kan no khata hei hi chu arwal rem that vek kha chuanin da kher kha angai chuang lawa chuan tomato sauce kan chulanga chunga hian arwal thei ang bereng kan chulanga tomato sauce hi chong swal hi ol mema kan chong swal le don china min lo she thiam sham don nya kan du ang to ka rwala tomato sauce kan chul hnuwa khanin cheese kan da lianga chunga hianin cheese hi chu keima nin kan nei rem chanang ang kha aman thei veka kha kan hmang mai don nya ti hian cheese kan da zo hnuwa khan Nutrela Pickle kha rwal takin chunga hianin kan da liang Nutrela Pickle kan da hnuwa hianin cheese bok kha ti hian chunga hianin kan da le anga chuanin kan soide du chu Nutrela Pickle hi siamdan kha video kha ka da to a la en lote kanom takin a link kha description a ka ron da le shim don ania chuanin Nutrela Pickle hi tun chuma hetia ka man hi ka hair som deuh bok ani o chuan cheese kan tel le hnuwa khan ti hian kan chhina nga minute somvel gas ahniam bera da khan kan urle cher don ani hei minute som hnuwa chuanin alo min thato a gas kan off anga ti hian thlenga kan da chhuakang hei siam har salawa I atui mema hetianga siam hi lo siam ve nge ula tuin ti ve nge yang karing chuanin ka video te min lo en saka ka channel min subscribe tu te zong chunga ka lo mema lom thu ka soi mola min la subscribe ve lo te pon khongai takin min lo subscribe ve turin kan somin kan ngen le buk che uni ole hei ti hian kan Artui pizza siam chu kan lo siam zota ei thei alo ni ta a tikhan ka zeya atui le tui lo te
kan ei chinangi o hei a melan dan te hi chu amoi em a o ama po hi atui em a I ka soi fiat thiam lo atui dan hi chu in siam huna in lo ei ve anga in shemeyang ole tun chuma video koron siam thei chu heti zong hi ni le phosela video le peka kanzawain ei tur tui tak tak tenen kanin mule cheu don nya